yan ji ho tur chu wan jao chuan lo ti ding in do ta soi lo thu le a thu soi a sha ruk thu a lo la hril sha ma se yan ji chuan a thu soi chu enga tan ma a lo ngai sak lo chumi ne in a che or lai li chu or ve to lo tur a shilin li pangpar thiang hlim na chu a ti bol hlo mai a hlo thu shilin a kal san da ya wan jao chu thin rem taka in so in ba yo laka chuan phu ba lak nge ya tu ma ba yo po a thom na ho na dora chuan kor chu peletin dor hak tu in thom no a thlera mu chuan alung oi lo hle a thom no man to le limited edition ma chu ko ku chuak lew lew ani awang chuan thin rim po chu a om hle ma se ba yo chuan chumi aya thom na le hlutak jaw kya nan a pek ta kha a mu tir ta thunga dor hak tu po chuan a hlu zia a hre chianga ba yo nen chuan eng tin tin ne mo in siam remin a kor ho ati hmel hema wangin a man phu ang ai hniam chuan thupa choina na leitir ta thunga dor kai nu po chu alom hle poisa te anin pek vela ba yo akal don cha chuan anu ron lang hlolin a poisa nei ve chun chu a run chu sak ban buana a hun taka poisa a run thon lo wang chuan nasa taka hawin an fanu chu sum mu nan ba kan en kol lo ti alang chiang hle ba yo hne na chuan an ni tlangval sana ramdanga omte alo tum ngam te kha haule tin a milim ker kha lo ti danglam lo ni se thil a poitur ja soin ba ya chuan makti takin a mela a she thiam zui ta ngal a hring tu te ngei chu anun khonom ve na tur dang tu te an ni zel mai si a anu thin rim taka avin let lai chuan anu chuan a beng zui soka a fanu poisa nei zong zong chulak sakin akal san ta dai dor ngak tu po chuan makti mel taka lo melin a tha empty alo zot ve ngala ba yo chuan anat na chu thupin lim lui sham sham chu atuma a tha thu shilin a chuak ta ngal wan jao lo langin ba yo kal na dora chuan alo om ve a ba yo le dor ngak tu in belai toi te lo she ve in ba yo akal ta mo tia chuan poisa a dor ngak tu sumlom ve tak chu thamin ba yo chuan thom no a ho thin thu te chu a she chhuaka a identity lem manga a un nau pa buma mi hausa chung ko a intalu atum te chu ho hle in a thil du chu ati puitlen sakdon lo thu in shilin zan lama enge mutak ti tum chuan rahman na asyam ta zui bok a unna pa shaukian chu bia in charity event an nei tura chuan ba yo chu shwai ve tur le zan ma salama a che dana wanga ngaidam dile du thu in thiam lo mel taka soin shaukian po in alo biak tur thu a soi nu chuan anin biak na chu an ti top zui shaukian chuan ba yo chu a betange ya ba yo la anu le pa ala ka an che dan ngo chu lo ngai to in na ati hle a shaukian na lo biak chuan thata ka lo changin a du ber chu anu le pa khoi phak lo nun nuam tak nei chu ani a thil du po chu ti puitlin nge ya tumbok party na chuan chumdang ang bokin a ron nal le hle a mitam zok mi chu a chunga fu thapin tunge ani sha chang chak po an tam hle yanji nen chuan wainan la tur chu anin tok chata yanji chuan ba yo kalve chu abei sei haulo ti amit menga alang ngal ba yo in shaukia na som ve thu a soite chuan alung oilo mel hle a shaukia na ron lan ta ka chuan engma an soita law chuta wan jaw po ron lang ve thwain moi nai taka ngai dam ron dilin ba yo po chuan hwa ta alak bik lo thu lo shilin anin ngai dam fel dera mai kor vate pahni in do na chu a in chan zui ta bok wan jaw chuan waiter alo thamsa chu signal zawin wain chu dom tlang turin ba yo po chu an ron pe ve a ba yo in waina in lai te chuan uluk taka melin wan jaw chu a hlim mel hle a ba yo po chu noi sakin a wain in tur le shaukia na wain chu a thlak thleng ti reng midang chuan an sha si lawa mahse wan jaw hne nan chuan luhai thut anga lem changin wan jaw chuan damdawi hna thawng nge ani a ring hala yanji chuan baya tlutur chu lo dom vatum mahse ani ain shaukia na charang le zok tlat an hmu lo lama chuan a kut chu a hum ru zui na sa hle
wai na in tam lo bok nen ti ya thiam taka bayo chu lem changin shaukian chuan chol hadam na room lama shwai loka tuma wan jaw zok chu lo in rolin ani chu party na lama lo om zok tura shilin ama nge chuan bayo chu a shwai shanga baya finero a chel lo zia re nga she si lawa baya taksa zoi le lum ti tak chu khuma chuan the thla in baya chuan aluma ti thu chu alo soi ve chok choka wan jaw chuan mi hausa anga oma a u naw pa thlem nei te alo tum vel chu a shat vek thu shilin tuna chuan a u naw pa in akal san ngei theinan a siam tur thu a soya ami roi pa mel chetak te nom mel tak chu ron lutin engkim ati fel zowa poisa a pek tur thu a shil chuan akal san ta ngala chu pa po chuan ba yo chu rop mel taka melin a thom no te phelin khoi tum ngal tamai ba ya chuan a thei patopin khoilo turin lo aw ve chul boka yanji po midang omlo na hmuna ama awain doma dingin angai to na changchuan ba ya chu apai chhuak thei bik lawa zan ina an kut in to fu dante chu mai ba ka a thom no in me zia te thlengin mahse engwanga nai har sabi kem nge ani ti chu angai to a shaukian chu athik ru hle bok wan jawa bula chuan ron kalin a u naw pa omna a ron sota hol chung lama anyang ti a lo chang mai in wan jaw chuan ngai to na thata ka nei zui bok bayo chu midang nen anom dun lai yanji nge chuan mu se a u naw pa ril ru po ati top tir thei nge ya be se ya chuta away chest thampa bok kha signal sewin chu pa chu aron kal ngala wan jaw ne na chuan a thupek anga baya chu pen chong dam doi pe ka tum thu le mahse room kong ka in kal thu a shila chu mai ni lo mi pa o a sha tel thu shilin wan jaw chu mak ti om takin a om vela yanji zok chuan phok taka enin rang takin hotel room lam chu an pan ta ngal room an thlen chuan yanji chuan bayo chu a kau ngal chula waiter chuan room ki card manga ron hongin room chung an lu meu chuan an be sei lo ber an muthunga khuma chuan bayo le shaukian te chu in kwa chialin an lo mu a baya zok chu ron har masa in midanga mu chuan a phok le a shaukian po ron har zuin thil om dan chu a sha thiam lo mel hle baya chuan thil thleng palve mai ni ti in nom ti lo mel takin lo shila chuta thil om dan chu shilfia zuin mi pakhatin a be thu le ahun taka shaukian chu teksa thona aron thlenga chu pa chu aron nek thu zui chhuaya midang an ron kal ti she thiam zuin miswal pa po khaman mo takin ain sa seng hi alo ni a engma po an soi ma chuan shaukian chu a in turwang khan lu hain atlut tamaya baya chuan an mudun ta anga soin mahse a tak taka chuan shaukian engma sheve lo churem changa mangin miss ju ani wa theinan ma ala ta zoka shaukian rel ru thali ala ka fel em chunga chutiang ati chu ain thiam bik lo ngai dam dil mol mol chungin a kut chu vithi in beshi ta chuan a ta zuya ti chuan ara man na ang che in midang chuan mudun nge ya nga in wan jaw chu a thin rim na sa hle a mei chelep chia mi pathem mang ti in baya chu na sat takin an khuma shaukian chuan baya chu alo chan ve bok kut tho hial atum ta ka chuan yanji zok chuan na taka lo dangin a thin rim mel hle a athik na mai puinen shaukian po chu chutiang mi pa mai ti in ani nen anin an lo thu a chhak chhuak ta hiala mei chesatya thlem thluk thei ani ve lo thu shilin a chwa san ta ngal wan jaw po in an om dun rem ti ngai don lo thu shilin thin rem takin a chwa san ve bok athiang hlim na lak sak tu ani ange in baya shom ti mel taka om chu shaukian chuan hnemin alaka mo phurna anei to a hlen ngai tur thu shilin nupui nei turin som ta top maya reipo an la in she si lo baya chuan lo ti ve ma se shaukian chuan in nei tur rei tak in shat kher angai lo thu le awai khat muna atanga a mangai ngal thu shilin alaka amo phurna te a hlen theinan nupuya som nun le boka
chu mai ni lawin a cart pakhat zawk chu pe in poisa chu a nei ve dawn tho tih shema se en kol chu a mo phurna a angai tlat to a baya chuan lo hnar ve deuh ma se a pe lui ta tho baya po a thom hno te ha felin a chhuak zui nga la engdang zong a in yanji omdan kha angai to a wan jaw laka a chan dan te yanji chu rol lu ve du lo hle ma se angai to lo thei si lawa elevator a chuan lutin a in khar ma cha chuan angai to na reng pa jaw yanji ngai mai chuan ron ti ding in elevator chunga chuan ron lut ve le tanga la baya chadeu chu abana chuan von sak chatin min mu peilo deuem ni ti in ngei takin an kual vela mahse baya chuan pa ngai tak hian alo chang maya yanji thik na le thin urna ero adai mai lawe engkim shaukian a thlem thluk te chu arwa man lok na angai ve tlata a ming nen chuan in me ati hle thu te soin shaukian target chung si a pangpar du em li li chu engwanga a taksa a chukai si nge ani ti azot le muka baya chuan miswala angai ti she thiamin pa ngai takin ala chang thei zela a pangpar du ani ti a sha thau lo thu shilin a chan pa nu pui ni mai to turani na angin nai lutuk to lo turin lo ti ve thunga yanji po chu a chapau tok ve bok nen thla makin ain la sang ve ngal wan jaw poina u naw pa ril ru ne to min in lama chuan alo zar ve ngat boka baya chuan ani na lem mai a mang ti ma se jaw kya nero in a una nu zok chu do tok ve to turin lo shila baya chu poisoi lo takle nula fel takani bokin a sha a chutiang ni tur chuan a ring phal lawe jaukian kalson tur chu abian nu hlui wan nen anin anwang chawani turo ti in a zot le shama jaukian chuan abian nu hlui nen an thalak chu melin ala thei ngil bik lo ti a sha mahse baya I poisoi lo takle athiang hlim na lak sak tu ani na ang chuan ven him chu amo phurna angai tlata wan jaw po thin rim takin top san to tura shelin wan manen chuan anin kar a to vek to thule bayo nen in an na an nei lo thu chu a shil ve mak yanji po in mangrama nen lam chuan baya chu mu in a veizia chu ama po chuan a sha chiang hle a thengil tum via ma se a o a taksa a khoidan engkim a thengil thei si lawa a una pa ang maya a en a chan chaber nu pui tur la ni mai tur ani ti ngai to in lakshan ngai ti shema se midang ta ni tur a ngai na chuan in thiam lo na a in thin rim na le thik na a kai thau tlan zok si a shaukian chuan baya chu bia in nei hun tur chung chang an nu le pa te nen soi du nan du thu a shila ramdanga changin an lo kir thei hun te zotin baya chuan kar thar lama an lo ho tur thu a lo changin chuta in mu khom chu a rot ta boka baya chuan ju chung kwa alu ngei chu tumin anu le pa le ma chang turin puja ja fu le jamu te pani lem chang thiam chu roin an thil ti tur te an nei na tur le an chan chin kim chang in ziana le kha te chu pe in engkim chu an soi fela an na a chuan an chan mel hle sum mu na tura chuan an rem ti hle a baya mol chuan engi mo pala om hlawin an ni na le an din mun tur te chu chiang takin a shil non le a ti swal engma nei lo tur a shil fe in an na an len thei chuan loman ala pek bel tur thu shilin chumi te pani po chu an lom hle baya ho tur chu hallway a chuan yanji nen bok in to fu le in atlu tur chu arun chel mana anin mel nai hle baya po alung chu a phu ve dat thei hial rang taka in la shangin ama azui le a anga yang ti hlau lu tokin anu le pa te lo kir to thu le chulai hmuna chuan thilan ei thu a shil zui ngal zat yanji ro chuan shaukian nei turin thutluk na siam fel to boka a hmalam huna chuan film khur tur le a laka changa in thiar film turin a shil zat boka baya chuan ama do tu nula tam tak ma se chu zinga chuan a tel ve lo thu shilin thlamang taka tura ati nu chuan a kal san ve mak
chung ko in hmu khawm ni chu alo thleng ta nge ya baya nu le pa lim te po chu lemon chang thiamin an hne so rem hle a wan jaw la chuan a lem vek ti sha in ti thei a nei box si lawe in turan dom ma deuh chuan yan ji po run thleng ve in baya in a hmu chuan a phu dewa mahse chung kwa ang maya ju hawin an lo en ve bok awang chuan tlang nel takin a run thu ve ngal wan jaw chuan baya te ni na phaulan sak tumin apa chu a tho na hmun te a han zot vela a hmel sha te thokan om ve ti shilin mahse Mr. Bai ti an soi lai a shat me lo thu te a shila mahse baya pa lem chu a lo tlat department sang ang dewa om ve no la chung tenen chuan a in ang lo te shilin a in phamar nal hle a wan jaw chu anu chuan thil sha chan lo soi mai lo turin a khap zui zat Mr. Ju chuan in tur no chu dom tlan rotin an han ding chu baya chu cha swal chepin ano chu a thlau deuh hle a bul loka chu yan ji chuan runwan manin anin mel chiang dun hle shaukan po chuan anin mel dan chu hmu ve rengin baya chu ngai to takin engtin nge om ti chu alo zot wata yan ji mel ngar chung chuan a kuta nal deuh thu shilin yan ji kuta chang chuan atal sona in tur chu an dom tlang ta bok an chut nu chuan shaukan chuan anin nei zo huna Switzerland lama an kal huna arwala kal ve tura baya chu somin baya chuan a chang lok law Switzerland lama sum don na an nei dan le shaukan en kolani ti te chu an laka ain talu ma khan alo she dim diam to a shaukan chuan a du vak lawe moti in akal du lawani chuan a poi lo thu le rei lo te nga ka ama po alo kir thei tur thu shilin mahse baya chuan a ku chu wanin akal tur thu a shila milem kerlama an sum don na chu a tuipui ve thu le chu lama a tui ve zia te shilin Mr. Ju te nu pa po chuan chung thuan sha chuan an lom hle a in tong tur dik tak in tonga an ngai an fanu in gold medal alak thu te po ron soi chhuak ve in ramdanga zir thei ani thu le mahse a du tlat lo thu anu chuan alo soya baya chuan wan jaw chu melin a chhung rila chuan thin rim na sa tak a in up beta ani tan a be seina om chhun kha laksakin engma lo maya a chwa vela anun ti chhevek tu ani ti chu a chiang hle chuta a thil ker nirvana ti ya a phwa chu engtia siam chhuange ani ti le a ril ruwa alan dan te a zota wan jaw chuan a be sei lo lam ani nge a chang thiam lo ngang mai chu baka a siam chhuak tu dik tak ani lo miang bok nen baya zok chuan a hmu dana chuan nung tura thi na kong top na ti ya a hmu ve dan ron soin yan ji chuan makti mel takin alo mela ani po in kha thil kha alo hmu ve to nge ya a sha dan chia alo ni ve bok nen makatilu tuk po chu a om lo shan lo ve wan jaw la chu thin rimin a siam tu ania a thu ti in alo por hle a baya po in fel takin alo chang le thiam thunga